tlangwal sa thanil nol tak mai chu pula tang chuan ron chhuak vel zan zana ati shawl phiar nal taka ti chuan tui chu hmu nuam to khian aluang thlavel zoi zoya hmu nom ti takalo clear tu devi tan chuan thok te po har sat pha lek lek alom akalna pianga ahmel hmu chakin kal theilo chung chung pon ading lui vel hiala thlathum ngot wheelchair a thuto tan pon damna atling te poni ma na ama ero chu devi hian wheelchair a man ma dai to atangin he tlangwal mel thwa baxter na hian devi hi a om ve ti po a shelo ni in alang ni e a star hian devi hi a sheve tlat lo atira chuan a ke hi pangai takin a mang ve thei thina Mahse tum kha chu stage a perform line apa chon heart attack nei ta thut maya wan dwai thlak takin apa chu adam zo talo heta tang hian devi hian aril rulama boina to ka chu wan chuan a konga chin hnuai lam chu a che thei talo ani ome ti chuan thlathum ngot kal theilawa a om nuwa baxter na hmu chak wangin ading ta hluaya ami pastar a hmu chak luata mak tak mein akal le thei pha ta dai ani ama ero chu heti khopa adu chung hian a be se na ati sangam ngai lova engma ka ni lo hi ti in a in kil toile mai thin ani hunte lo liamin an zirna bung thar an kai chhole tandon ta a devi chu an pathian ma a tong train tun tum chu bial pa min pi ve toro ti chu tong trai na cham tel tat ama ero chu an pathian chona tong trai na chu alo ngai thlak mai nge ni dram chan tir phata tang chuan mi te chhainom na hlo ngal chat pai kan vai pathian ve hian ka tong trai na min ngai poimo saklo topani hi ti in ama chuan mala ka tum tanga ta achan kom ve ber chin pani te nen chuan bial pazon an tum ta achanu febelai hi an class a chuan robot lampang ringot boy pui thina nia a inchei dan po an hun lai me chedang inchei dan na inchei lem lo ilanari hi chu an class drama club president ve thungin engtik lai po show nei reng ang ani top mai ani hemi ta chan ho hi an class a chuan a lar lo po le mi te ngai poi mo vak lo po an ni vea an ni na hi an ning ve deu to ni ngei turani mi pachai thluk tur te hi zong ve toila ti in an in fui phur chop vela febiala chuan ma han shuain ami pa moma sakpe chu a han be thora ama aina la toy zui Eleanor po chuan a hnung ron zui ve in recent exchange student pa chu awa pitum ve china ani la chuan purun sen lo he ngang mai a thorim chu a hu phur pui om nge mai ti chuan devi che thuna lo thleng ve ta ani po yan biak olsam anga angai chu thlangin awa pan ve thora hei po hi alo ge tlat mai le anan in belai vel chu ben hian alo she phan yang le lam hoi me win aron ner deuh nunga thil om zia chu sha thiam lo mel le ben le devi te hi te takti ani lai tang to in classmate chhong char ania anzir la ya thiam thei ve pa ngai ve ma se anin kom nge ngai lo shim thunga hei wang hian tuna devi le mi pakhat in belaya shat po hian allo e lo em ringot maya devi chu chhainom na le zualin mingni lo deuh ten a ko kwal velani devi chuan shom ti in anu hne na chuan benana ti dan vel te chu a shilvia Mahse anu chuan thil dang alo soisan dei si akazin kamalai tan chuan pasalan lo mu sak thu soin a pasal tur po chu India na nia Mahse kamalai hian voi khatma alam mu hau lo thung kamalai hian achung de ro rel dan chu du lo via Mahse an nam ti dan ani na angin engma soi the nei lova adera nui top mai lo chu ti the nei bik lo ama ero chu hetia anui der vel hi devi hian alo huat bel cha pha tlatani ome devi hian kamalai hi amil ngai lo shima athi wang ti pakhata apian te nal zokin mi palaka po alag bik le a lekha zir lama po ama aina la chungnung le zel mai devi te ina aron omna chan po a PhD azo don to wangania devi hian ani na le thiamna te hi athik to te reng nen engma angai to ha ngai lawin pasal hwalan nei le ringot chu ni sia devi thirna zona tang chuan a om mai po hi a hwat thla om ngoi veang ani la chon an class ami pakhat chai thlu ga lo la tum ve ngar chu nia chu po alage zui ti chuan han in ngai toilet chatin ka in thuam dan hian zir lo niang atita a chuta a thom nu hak tur chu la chuakin bakchenian a chep danglam ta mia maile chumi tu chuan phe khok sang le pun fen ching nen skula chon alut ve ta zana Mahse akal lak lo lai chon in bil thutin atlu tar ruap me
a khup chu tau thi in a bem ve pa la chuan 10 mil tak hian a lo lam mil zuya bena po chuan ifa tropri ve te lo comment shramin ani hnial zui le ta ani hnial awang chuan an zir tir tu chuan shem ta nge in an pahnih chuan na thok turin a tir zuya Mahse computer room a devio valu nak chuan a chianu Eleanor chu mi pakhat ne chuan an lo tom dun chu ni in bialpa nei ti alo in zep tlat ani ome chuta an chianu febia chon alo la zep pui zui devi hian bialpa ala nei ve lo wangin shioma tiang ti an lo hlawa an lo soidu lo vel chu ni in nie devi hian apa su na wangin rilrun na takin oma akia man thei lo le zel ta ka wang khan anun chu shioma ti ve ang ti sha thiam puin bialpa an nei san ti a shat le zel chuan aril ru a shiom zual don sia amai ro chu alaka zep an nei wang hian devi ril ru chu anazok dai kat ina chuan ti taw chunga ho in a le khabu te chu tukver ke rup chuan a the chuak vel da ya anui na ron mu chuan ala ron hau bel cha zui devi ninglut tuk chu an school psychiatrist ne na avatlan pheile topa ani hian a har satna chu sut kyan dan lo ngai to pui nga la ni apa kham mangai na nga tak ni in devi hi atwa chin em a omlawa chang hian a mangai na don tur zong zong plo chu abau duak nia in sha in bialpa nei chuan a zia mai rin thu a han soi ve a Mahse an psychiatrist chuan chutyang wanga bialpa nei ngot tum chu thil ti chi ani lo ti in thuro na lo pesi thil dang ti tur zong la iril rulak pe na tur imamoni kha alo ti ni Mahse la devi hian an psychiatrist chu soi hi alo ngai thla chiang lo nge ni aril ruwa chuan idea thar aron lut tang ngau mai le a star Paxton na chu zak chung chunga wa bia in min mut pui theingem awa ti deu thor mai Paxton po chu makati viang ni turan e minute khatvel chu soi tur shelovin a omhial chuta ole ti in aron chang ta thut mai devi lom lut tuk chon awa chi bai to pringot Paxton chu devi ruma lo lutin akor hak lai chu aron phel ngal pupa atak samoi tak chu devi chuan alo clear le ngoi top devi chu din chilin atak sa moi ati reu zale asam chu rim tu ti zia ta shil seu sewa chumi zo chuan khuma in pom nakin mangai na par an tlan dun don ta amai ro chu bulan chan don chia ti chuan devi mu hil tui lai chu aron har lol mai amu manglek chu lo ni in ataka athlen huna ngak lel zo nge mai atu ko lo ni a lunch break lai chuan devi chuan Paxton chu vapanin a thian te mu lai chuan engti ka ngi kan mut du nang tin avazot le mya Paxton chuan school bana o tin olsam takhian lo changa a chandan chu a confi velut tuka devi chu azam chele lek zo chuta in ngai to chiangin school bana chuan Paxton na chu ama chon tak ngam donin a in shele tlatlawa school bana te chuan music class ka nei lom ati chuai le right top ti chuan a in soi anga a khosak chu angai le zel ta sia music class a chon avalut vele ta Mahse music a hantum don chia tia chon appa bo ro live chu amithla aron lang le chut mai si atilui thei tangang lova atlan chuak le ta a pon a chuak cha chu Paxton nen in tok le che in a motor lo chuang turin lo som hal bok nen devi chu chuang lutin an tlan ta da ya hetia Paxton a motor a chuang lut la hi a chan te chuan ron mu fu in makan no ti nge maya an thil mu chu an oi lo hial Paxton chuan devi chu a garage a hruain a kor chu phel khum hal sok soka devi kut chula in a om vele atak sadang te chu azut kwal tir chanta Mahse devi hi azam chitlat hedyang hi mi pabula ala om ngai tlat lawalom until ti tum chu atingam ta haulo chuan lampok chu siam le in atlan ho san ta ta yani zana chuan an chan ho chu in mukhomin devi chan te pani chuan an chanu ko sak dan vel te chu an soi vela an chai ti pa an ni pere devi la chuan thil thlen dan chu a letling thok chuan a soita zoka Paxton zogin chwa puya minon soma min mut pui po atu lutuk Mahse kalati ngai lo wangin ka hnar top te chu ati vela a chan te chuan oi sakin an lo phur nge mai midang pon an the chuan kan the ve turani ti in an the ang tok chuan an han inzir chop ve vela ti chuan atu ka lo thlenga devi chu kon fi tak chuan Paxton te in lampani na vakal ngal Paxton chuan lo shethiam ngalin an garasa bok chuan an ludun le zal zala Mahse an han in machon cha chuan devi chu azam chele ta fik mai le bathroom te chuan valut le velin arim chepalang ti hlawnia perfume te chu in spray kwal vela Mahse a kabora han spray thu chu arak thot athom chu Paxton na farnu chuan lo sha in aron ngai vena devi chuan a that thu soi nu chuan Paxton na farnu chuan athom no hak tur chu enfil puya alo som hal sata
rilawa titi burburin anin nel ngal nge mai Mahse Paxton chuan a farnu chu Devi nen an omdun ti aron hmu chuan a thina urta faka Devi po chu ho turin anor chuak ngal burbur mai ni ni e a farnu hian Down syndrome ania Mahse a zapui omveo bik emmoni le hemi thil thlenga tang hi chuan Devi le Paxton inkar chu in thak danglam ta deya Paxton chuan abedu to tlatlo Devi chantela chuan hemi te pahnih hi an mudun to anga in anin bedu lo lui kwalvel mai mai emo an lo lati tlat zui chutianga an ngai tlat ta ka chuan Devi po in dot soin ni e alaga ka in phalta kha ka hlim pha lutuk te ati kwalve vel ta ni ni khat chu history class an lak lain ben chuan aron chhainom na le ta vak vaka Devi ninglut tuk chuan bena hi jiwi sani boka a hwat tur thil a chak chuak ve ta nazi ho khan bena hi lo ti hlum ve te se ka ti ati ta choi maya bena chu ameng pharna sangang mai anin nelwang chuan principal office an thleng le tange ngi a Devi chuan thata ka ngai dam te adi le ta ka chuan ben pun lo sha thiamin harsat na atok ve ri anyang ti chu sha thiam puita a Devi chu mi palama alak lo em wa chuan abial nu nei lai a thil ton te chu a shil ve ta beu bewa amma ang em kha chuan anin hoto lo ti la swal tam lawang zana lo ni chuan Paxton chu Devi te in aron lang hlol mai ngai dam dil tur lo kala ni thu soin a ina chunga a no ho na chan po a farnu wang kha alo ni a farnu hi Down syndrome nei ani awangin mi te chhainom na atwar na sa thei em a Devi po khan chhainom na in a musit mayang ti a hlau wang ani Mahse chu tiang ni lovin a farnu chuan Devi chu fel lo ti em mai ani oma hei wang hian Paxton chu lom hle in a chunga che ta lak dan wang khan ngai dam ron dil ta ni Devi chuan Paxton ngai dam dil na chu thatak chuan lo pom sakin anin hal lo ti lantir nan garasa chuan kalpuya som le ta a Mahse Paxton chuan chupni lai kan hlo cham to sia aza thlang ri em mai ati ta daya chan thatak ni zo kila ka du ti in thatak chuan anin kalsan le ri ta ni Devi shing nun hi abe se ang thlap ni ri lo Mahse amma ang em kha chu ani to bik lova athi ke em chin kamalai shing nun po chu arin anga nuam lo ni hau lo kamalai hi adu thu ni mi alovin pasal nei ti ran tum kha ani a tuna po sari kai tirin video call a pasal hual nu le patin anin bia ka ngai si Devi nu chuan asira chandan tur lo shil zelo pheise chu ache cheve viawang kolei sa bial pa nei in thathum vel chu an lo in zui ve to a Mahse achung ten pasal nei ti ran tum ta ka wang hian abial pa chu a then ta top ani achung te ati lom lo chuan an nam pui ho de ma hlo na sadon sia anun chu che pati in aruk tak chuan tlan bo wang a chak ve thin khopang le Devi de chan ho chuan video engenge mo siamin Paxton lo mu be sei nan post vel thina Mahse Paxton chuan a like ngai ho lo Devi chu abe dong ru ve nge mai Mahse ni kha chu an history class a Paxton chuan an group lo tel ve tur chuan aron som ve ta tlat mai an zirtir tu chuan World War chung chang jak turin assignment lo siam saka Devi hi lekha thiam thei ta kania wangin Paxton hian man tangkai lo tum lek chu ni in Devi hian Paxton na thil tum chu sha thiam vek Mahse an group a chuan a tel lui te thowa an assignment an ti lai de chuan video te an ensan mai ani Mahse beidon san atum chan mek tia Paxton chuan ko duat nan lildi haron ti zewa hi hian Devi chu a chok phur le ngang mai Paxton hian min tu ve tak ania a tin angai tuana a seng zui ngal vung in lama hon nu po chuan kamalai ne na angai tuana te chu ani thengem ti in han zot vela Mahse kamalai chuan ngai zom po kala nei ngai reng hle nem ti in to lo shil tai thung Paxton an ala karil ruwa pudana sha thei ta lawa chuan TV en chuan amuta topa until en van chuan kamala chu alan ner ang nung zui pon lama thom ri sha chuan Devi chu avadak de ka sihal pakhat hian maktak main apa tomato chin chu alo hai miala rang ta ka watlan chuakin va hno so na tuma Mahse chu sihal chuan alo hlau hlek lo chiang taka alo en vung awan chuan Devi chu angai a thalo nge mai apa boral ta tharau khani nge na shetani Devi chuan an group assignment chu azo ti ta der maya alom nan an group ami pakha chuan party hoi hot don ta Devi chu lom le in Paxton ne na an mudun theina tur chan thatak ni in a shani apurvia wanyang a psychiatrist ne na te chuan ke korte sexy de lo le sak tur chuan angen ta hiala Mahse chu tiang aklan ta na ti sak thu omsu ina ho in a ke korte vel chu a chep danglam le noka ti chuan le party na chuan avalang ve ta hlol maya Paxton chuan lo chiao awatin Devi po chuan no mati khop mai
Mahse nakin dewa chuan Paxton chu mei chedang ne na anding dun lai chu amuta thut ta thik ta hlir in a khat ngal vek ati ngai na shelo chuan zu chu a thei ang to ka tama in ta vak mai ani an party na bula si hal local chu makti in an lo en luai luaya devi rui to lut tuk chuan apa tharawe mu atti tla da wan chuan avapan hnai vel amai ro chu arin lo tak mai in si hal chuan a lo se ship mai bidang hola chu puinga man om der lo thla an lo lak sak ngam trok chau Paxton chu local hlovin aron kai thonu ka hospital an in kalpui ta ni si halin a se lai vel kha adar na sa sia tam tak chuan a thi emo an ti hiala chutianga thi thana athan awang chuan aladam nge ti finfia nan Paxton chuan thla lak puin apos ngata hei hian devi lom to chu asiam le viau to Mahse Paxton akyanga lungmuang te a alo omlai chuan anu chu aron lang ta hlol mai a che swal na hi sha in aron ngai ven ngal chu ania amai ro chu zuri manam te sha chuan a hawle ngal ship high school is rezo ma chu ileng le mai to lawang tin lawau zui devi hi si halkhan se shipin hospital hial thlen ngai Mahse a thlonin na atur bi khaulo khamizana ramsa biak dang kha a classmate chon an lo ngai sang vel hlea jeilova an skola milara lo ni ta akazin kamala pokhan anun chu herdang lama lo du ve ve waniang apasal hual nen chon anin kar lo chut chat maka abial pa hne na in chen na tho soini khan abial pa chuan hei chen in rama tangin hlotlin na umini ron kala imma khwa chu midang ti dang lam tir le dai do na mo alo ti a tvia riverdale ti film en chun zom reng bok nen achang tunu thulak dan zu zuya chet lak chu tha ti in amma khwa chu tu ma soi dang lam aphal talawani ti chuan apasal hual tur a chung ten an biak sakpo ti topin abial pa nen chu avapana eitur vaken sakin anin kar chu ti that adu thu avasoini abial pa po chuan alo pom hal thlapa Mahse anin ngai zon na hi kamala hian mi de sha da du lo hle le lama achung te ti lo mangai ve thawa achung ten pasal tur an zon sakle te pun pangai takin abisel thawani